Pathian tu thiang him ilangai thlang u Exodus bung khat ai gupta mi ten Israel mi te anti du da heng hi Israel fapa ai gupta ramalut te ming chu ani mitin mani chung te theu nen jacob ne na chuan an kala Reuben te Simeon te Levi te le Judah te Isakar te Jebulun le Benjamin te Dan le Naphtali te Gada le Aser te tin Jacoba chalbe chuak zong zong chu mi sum sari ani Josepha zong ai gupta rama chuan lo to sa reng ani tin Josepha chu a una Josepha le una te zong zong le chung chuan ho zong zong chu an thita veka tin Israel thla te chuan chitam tak an thla ani na sa takin an lo punga an lo tam ta em maya an lo chak ta tel tela tin churama chuan an lo khat tamup maya tin ai gupta rama chuan Josepha shilo lalthar alo ta a ti chuan ami te ne na ngai te u Israel thla te hi kan ain an tamin an chak tak zo khi le ho u an mani hi ti na thiamin idang itiang u chuti lo chuan alo pung se ranga nakina indo na te alo hian kan mel ma te lama an pakai ve hlawanga min be anga herama chang hian an tlan chuak hlawa ta ange ati a chuti chuan an phur rita ti re thei turin an chunga na thok veng tu te an ruat ta a ti chuan farwa tan bungroda khom na tur fitom le Ramesses khwa te an siama nima chile an ma ni chu an ti re thei na sat ve le an pung na sa deuh dewa an dar zau ta deuh dewa tin Israel thla te awang chuan an lungai ta a tin ai gupta mi te chuan Israel thla te chu rim takin an tho tira na tho hau tak tak lung char na le leiro chan te siam tir le lova na tin reng shi taka tho tirin an chor vaka an tho na zong zonga chuan rim takin an chor zela tin ai gupta lal chuan Hebrai nau char mi te chu abia a chu mi te chu pakhat ming Sifrai ani a tin pakhat a ming chu Puai ani a an ne na chuan Hebrai me chia ten nau shin na muna nau in char hunin mi pafa ani chuan ti hlum zelang cheu me chia ani ro chuan zwa tur ani ati anima sela nau char mi te chuan pathian an chi a ti chuan ai gupta lel thupek ang chuan an ti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tin ai gupta lel chuan nau char mi te chu a go tira ani an ne na chuan enga tingi hetianga thilin ti a mi pafa te chu in hum him zel le ati a tin nau char mi te chuan farwa ne na Hebrai me chia te hi ai gupta me chia te angan ni ve lo wang ani ani ho hi zongin an sam em bi ka ti chuan nau char tu lo thlen ma hian an lo shing to chin ani an ti a chu ti chuan pathian in nau char mi te chu ati thata hle a ti chuan mi te chu an lo tam ta hle a an lo chak ta tel tela tin heti hi ni a nau char mi ten pathian an chi awangin chung kwa nein asiam ta a tin farwan mi palo piang chu loya in payang tin meichhia piang chu in hum him zel turani ti inami te zong zong thu a pe a Exodus bung ni na Mosia pian thu tin mi pakhat levia chung te zinga mi alo chuak awa chuaka levia no fanu nupuya awaneya tin meichhia chu araya tin fapa ashinga tin ani chu anaute chu a mel tha ati em a thathum athukru a tin alo thukru reng thei talova atan luang long ala a chu chirli al katra in chara tin naute chu ta chuan a mutira ti chuan lui kama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga engtak la thlengang mo tia shat tumin a farnu chu hlafea adinga tin farwa fanu chu luia inbol turin azuk kala tin a boinu te chu lui kama chuan an local ve a tin phai ruang zinga bom a han mu chuan a boinu awalak tira tin a han hon chuan naute chu a muta a tin ngai te nau sen chu a chapta a tin a khongai ta em a
Hebrai fa ani hi le ati a ti chuan a farnu chuan faro fanu hne na chuan he nau te sak tu tur che Hebrai hmeichhia na tu ko sakang chi chu ati a tin faro fanu chuan a hne na kalro ati a tin nula chu akala chu no sen nu chu avakota a tin faro fanu chuan a hne na he nau te hi kalpui ta la mi sakang che ti chuan I hlo ka pe ang che ati a chu ti chuan hmeichhia chuan no te chu ala a apum ta a tin no te chu alo thang liana faro fanu hne na ashwaya ti chuan a fapa a ta a tin tuya ta kalak chhu awangin ati a aminga chuan mosia asa a midian rama mosia atlanchia tin heti hi ni a chunglai mosia alo puitlin chuan a unau te awak kana an phurit te chu awak mu a tin ai gupta mi pakhat hian au unau pakhat Hebrai mi hi avulai a han mu a tin mosia chu a hoi vel ruaya tin tu ma an lo ti a shat vele ai gupta mi chu avaluma leya aphum ta a tin atuka avachuak le a tin ngai te Hebrai mi pahnih an lo in suala tin athiam lo zoka ne na chuan inga tinge I thiani buak le ati a tin ani chuan kan chunga ho tuwa le rorel tu a tuinge siam che ai gupta mi iti lum angkhan mi ti lum itumelo ati a tin mosia chuan a lauta a an shita nge zuknya le ati a ti chuan faro an chu alo shat vele mosia chu tha atum ta a nima sela mosia chu faro hne na ta tlan bowa midian rama a ta a tin tuichun chwa sira hian a thu a tin midian rama puithiam chuan fanu pasari aneya tin anni chuan tuyan ron choya an pa biram rual in turin tui in na thleng te chu an ti khata tin biram veng tu te an lo kala an ron hnot dara nima sila mosia chu athowa an mani chu aron chan puya an biram rual chu tuye in tir ta a tin an pa riu el hne na an bathlenin ani chuan engtizia nge vo in chu in balo ho ma vele ati a tin anni chuan ai gupta mi pakhatin biram veng tu te lakata min chan himani tin chu changni lovin tuite min thal saka biram wal chu tuye in tirani anti a tin ani chuan avanu te hne na chuan chu khoya ngia omle engtizia nge in ron hon san mai ni le boko ta che u chote ron eyang miang ati a tin mosia chuan chumi hne na churem ati a tin afanu zipori chu mosia ape a tin fapa ashinga tin mosia na minga chuan gersoma asa a mi rama pem kani awangin ati ani tin heti hi ni a ni reife china chuan ai gupta lel chu athita a tin Israel tha te chu an na tho hau takawang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hau tak awanga an au thom chu pathian nen a han thling ta a tin pathianin an rum chu ashia a tin pathianin Abraham te Isaac te le Jacob te hne na athu thlun kha sherenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thlirenga ti chuan pathian chuan an ma ni chu azuk ngai sak reng boka Exodus bung thumna pathianin mosia ko tin mosia chu apu Jedroa Midian ram puithiam biram rual avenga tin biram rual chu thalir thlang lampanga chuan a khala tin pathian tlang horep chu awathlenga tin himbuka lalpa wantir ko me alin a hne na aron in lara me alin a hne na aron in lara tin a han ena tin ngai te nimbuk chu me in akanga a nimbuka ero chu akang ral si lo tin mosia chuan kawa peng te rengang engtizia nge ni nimbuk so akan ral lo he thil maktak hi kawa ente ange ati a tin lalpa chuan entura awa peng chu amuin pathianin nimbuk zinga chang chuan a han kova mosi a han ti a tin ani chuan heta hi ka ati a tin ani chuan ron hnai su khai ikepha ata I pheikok kha phelro idin na mun kha leithiang hlim ani e ati a tin ke hi ipa
pathian Abraham pathian Isaac pathian Jacob pathian chu kani hi atili a tin mosia chuan a hmaya khuta a mos pathian a engam si lova tin lalpa chuan ai gupta rama kami omte chu an shi omzia ka hmurenga sin an ma ni veng tu te awanga an au thom te chu kalo sia a an lungai na te chu ka shereng si a ti chuan ai gupta ho la ka ta chan him tu le chu miramata chu shwai chhuaka Kanaan ho te Hit ho te Amor ho te Peris ho te Hiv ho te Jebus ho te omnaram chatak le zau tak nute tui le khoi zu luan narama shwai lu turin kalo chhuak ta ani tin ngai te Israel a thla te au thom chu ka hnen alo thlinge chu changani lova ai gupta hovin an ma ni an hne chia zia chu ka hmuring ani chu wangin ho te kami Israel a thla te chu ai gupta ramata shwai chhuak turin Pharaoh hne na katirang che ati a tin mosia chuan pathian hne na ke Pharaoh hne na kala Israel a thla te ai gupta ramata zuk shwai chhuak tu atan chuan tunge mukani le ati a tin ani chuan inhe na ka omdo na lom ti chuan keima tir nge ini ti hei hi itan chin chhia na ani ang ai gupta ramata mi te chu irun shwai chhuah huna chuan he tlang nge ya hian pathian rung ila bolang ati a tin mosian pathian hne na ngai te Israel a thla te hne na chuan zuk kalin an hne na in thla tu te pathian in hne na hian in thla tu te pathian in hne na hian miron tir ani e zukti ila tin an ni chuan ka hne na tunge ni a hming chu lo ti sila an hne na chuan in tin nge ka soyang ati a tin pathian in mosia hne na omakani ati a tin a hne na chuan nangin Israel a thla te hne na chuan oma chuan in hne na miron tir ani e iti tur ani ati a tin pathian vekin mosia hne na chuan nangin Israel a thla te hne na chuan lalpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaac pathian le Jacob pathian chuan in hne na hian miron tir ani e hei hi kum khwa a ka hming chu ani a tin hei hi chuan zongzong thlinga mihriat ring na chu ani ti ang che kal langin Israel upaho ko kho mang che ti chuan an hne na lalpa in thla tu te pathian Abraham pathian Isaac pathian le Jacob pathian chuan karon kan tange chewa ai gupta rama in chunga an ti zia kha te hi ka mutange mai ai gupta rama ti she umna lakata chu ka shwai chhuak ang chewa Kanaan ho te Hit ho te Amor ho te Peris ho te Hiv ho te Jebus ho te ram nute tui le khoi zu luan na rama chuan ka shwai lu tang cheu ka ti to kha ti in ka hne na aron in lar ta ani ti ang che chuti chuan i thu an lo ngai thlanga tin nang le Israel upaho chu ai gupta lal hne na in kalanga tin a hne na lalpa Hebrai te pathian in miron tlo tamaya chu wangin thaler ni thum kala lalpa kan pathian hne na kan va in thoi theina turin khongai takin min kalti rang che tiang cheu tin ai gupta lal zungin kutchak tak ngot lo chuan a chhuat tir leilowang cheu ti ka sia ai tin ka kut ka pharanga tin ai gupta ho chu an zinga thilmak tak kala ti tur zongzong te chuan kala shemang tin chu mi hnuah zong a chhuat tir to ang cheu tin he mi hi ai gupta ho ka khongai tiranga tin he ti hi anianga in kal huna chuan ruakin in kal lowang hmeichhe tinin an veng te le an in a cheng te chu tangkaro in cheina te le rangkachak in cheina te le silfen te an la dil zawk anga ti chuan in fa te le in fanu te chuan in la beyang tin ai gupta mi te chu in ruk ani ang ati a Exodus bung lina pathian in mosia thil mak thil ti theina ape tin mosia chuan ngai te miring du in ka thuan pom lowang lalpa chu i hne na in lar ngut lowange an ti mai om si a ti in a changa tin lalpa chuan a hne na ikutami kha ingi ni ati a tin ani chuan tiang ati a tin ani chuan leya khan han pai te ati a
tin le ya chuan a han poya tin ru la alo chang ta a tin mosia chuan a tlan san ta a tin lalpa chuan mosia hne na ikut khan han ban la ameya han la te tin akut chuan a han bana a han la a tin akuta chuan tianga alo chang le ta a lalpa an thla tu te pathian Abrahama pathian Isaka pathian le Jacoba pathian chu i hne na arun in lar nge ani ti an rin theina turin ati a tin lalpa chuan a hne na ikut khan i om zuk zen te ati le a tin a om chu a zuk zena tin a han phorh chhuah le chuan ngai te a kut chu vur anga varin alo phar ta a tin ani chuan ikut khan i om zuk zen le te tin a om chu a zuk zen le a om ata a han phorh chhuah chuan ngai te ati sadang ang bok chuan alo om le ta a tin heti hi ani anga an rin du lo che chuan chin chian ma sa zawk chu an pom du lo chuan chin chian an hnung zawk tal chu an ring ang tin heti hi ani anga chung china pahnih ngei pawh an rin lova i tu sawi pawh chu an pom lo chuan lui tui i zuk thal anga leicharin i bun anga tin lui ata i zuk thal chu leichara chuan thisina alo chang dawn nia ati a tin mosia chuan lalpa hne na o lalpa ke zong tun hmalam ma te i chhia hlawh hne na thu i ron sawi hnuah pawh hian mi tawng hmang thiam kan ni ve ngai lo ani mi tawng ban le mi tawng mawh kan ni si a ati a tin lalpa chuan a hne na mihring ka hi tu siam nge ni a tawng theilo te bengawng te mitvar te midel te pawh hi tu ti nge ni ke lalpa hian ani lovem ni chu wangin kal mai ro i ka chu keman ko ompui zelanga i soi tur chu ka hrilh zelang che ati a nilove lalpa midang tir zawk tamai che ati a ti chuan lalpa chuan mosia chunga a thin ur ta a hne na i unau pa arona levia chi chu a om lom ni ani zongin tawng hmanga thiam ti ka hria a ngai te nangmah hmuak turin alo kal nge sin tin a hmuh che zongin a thinlung chu a lawm hle mai ang chuti chuan nangin amah chu bialangin thu te chu fah vek ang che tichuan i ka le aka chu keimân ka awmpui zelanga in ti tur chu ka hrilh zelang cheu tin ani chu mipui hne na i thu sawi chawng tu ani ang tin heti hi ani anga i tan ka ani anga tin nang chu a tan pathian ang ini ang tin nangin he tiang hi i keng anga chu chuan thil mak te chu i ti ang ati a ai gupta rama mosia a kir le tin mosia chu a kala a pu Jethro a hne na a kir le ta a tin a hne na chuan ai gupta rama ka unau om te chu an ladam emaw an hne na khawngai takin ka va hawng ri angi ati a tin Jethro chuan mosia hne na thlawang takin kal ta che le ati a tin lalpa chuan Midian rama mosia hne na chuan kal la ai gupta rama chuan vakir le tawh le nangmah tih hlum tum tu te kha an thi vek tawh e ati a tin mosia chuan a nupui le a fapa te chu a hruaia sabeng tung chunga a chuan tira tin ai gupta rama chuan a kir le ta a tin mosian pathian tiang chu a kenga tin lalpa chuan mosia hne na ai gupta rami thlen hun chuan ikuta thilmak zong ka ken tir che farwa hma ah chuan ting nge yang che nima chela a thinlung ka ti khau sakanga ti chuan mi te chu a chhuah tir phal lowang tin nangin farwa hne na chuan lalpan Israel a hi ka fapa ka fatir ani e ti chuan i hne na ka fapa chuan ka rawng a bol theih nan chhuah tir rawh khai ka ti a tin i chhuah tir phal lo ve a i fapa i fatir chu ka ti hlumang ati e tiang che ati a tin heti hi ani a kalkawnga riah hmunah chuan lalpan mosia chu a zuk tlaw a tih hlum a tum ta a tin zipawri chuan mei lung a la a tin a fapa a serhvun chu a tan a mosia ke a tawh tira tichuan katan pasal ti sen chhuah hmang i lo nih hi le ati a chuti chuan serhtan awangin pasal ti sen chhuah hmang i lo nih hi ati a tin lalpan a ron hne na mosia hmuak turin thla lera va kal rawh ati a
tin akal ta a pathian tlanga chuan ava hmu a afopa tin mosia chuan lalpan a tir thu zong te le thil maka ti tur zong te chu aruna a hrilh veka tin mosia le aruna chuan Israel a thla te upa ho zong chu a ko khom veka tin lalpan mosia hna a soi zong te kha aruna chuan a soi chawng le veka tin mipui te hmu a chuan thil mak te chu ati a tin mi te chuan an oi ta a tin lalpan Israel a thla te chu azuk kana an hriom zia te azuk muta ani hi an hria tin lalpan Israel a thla te chu azuk kana an hriom zia azuk muta ani ti an hria tin an lu an kuna chibai an buk ta a Exodus munga na Aigupta lalma a mosia le aruna an ding tin chu mi hnuah chuan mosia le aruna chu an vakala Pharaoh hna lalpa Israel ho te pathianin heti hian ati kami te hi thalera ka hna lo kut turin lo kaltiro ti in an ti a tin Pharaoh chuan tungi mu ni lalpa athu ka han zoma Israel ho te ka han chhuah tir na tur chu ni le lalpa chu ka hrilove tin Israel ho te la ka chhuah tir heklovang ati a tin an ni chuan Hebrai te pathianin miron tlo tamaya thaliar ni thum kala lalpa kan pathian hna kan va in thoi theina turin khongai takin kan vakalange chuti lo chuan kan chunga hian shi emo khandai emo aron len tir mai da ange an ti a tin Aigupta lal chuan an hna engtizia nge nang ni mosia le arona hi mipui te hnathawk lai in dawng dah tir ni in hna chu va thawk reng te u ati a tin Pharaoh chuan ngai te u he miram ami te hian hi in lo tam ta hle maya tin nangnin an phurit phur chu chultir maya an phurit phur chu in chultir maya ati a tin chu mini ngei chuan Pharaoh an hnathawk veng tu te le an ho tu te hna chuan tuna china zong tun hma ang khan mi te hi leiraw chana siam tur bupol in pe tur ani tawh lo ve an ma ni nge in bupol chu thiar khawm ro se tin leiraw chan tun hma an siam zat bawk kha an ma ni laka chuan in phut tur ani a in ti tlem sak hlek tur ani lo ve an that sia ani hi chu wangin a lawm kan pathian hna kan va in thoi ange an ti ni mi te hi hnathawh hau tak le zual tukra ukhai chung chu thawk sela dawt thu mai te hi ngai sang su se ti in thu a pe a tin hnathawk veng tu te le an ho tu te chu an kal chhuaka mi te hna chuan Pharaoh an bupol zong ka pe dawn tawh lo a cheu ati ani nangma ni in bupol chu in hmu thei ang va thiar khawm ro u in hnathawh hi an ti tlem sak chuang dawn hlek lo cheu ania ati a chuti chuan mi te chu Aigupta ram chhung zongah chuan bupol aya bubul zong khawmin an vak darh chumchuma tin hnathawk veng tu te chuan tun hma a bupol awm lai ang bawk khan in ni tin hnathawh te hi thawk zo thuai ro u ti in an tur man hmuh chen thina tin Pharaoh hnathawk veng tu ten Israel a thla te jing ho tu atan an rua te chu an vua a enga ti nge nimina le voina te pawh tun hma ang bawk ka leiraw chan siam hi in la zawh lo ni ti in a changa tichuan Israel a thla te ho tu te chu Pharaoh hna an vakala ichhiahhlawh te hi enga ti nge heti taka min ti le ichhiahhlawh te bupol reng min petalova an ni chuan leiraw chan siam ro u min ti mai si a tin ngai te ichhiahhlawh te hi mi vua a nima sela nangma mi te ngei thiam lo ani zawk ani ti in an mang an thu an va soya nima sela ani chuan in that chhia ani chu wangin ani lalpa hna kan va in thoi ange
in ti ni chu wangin kal ula vothok ru bu pawh zawng kan pek dawn lo cheu hi amah erawh chu leirawh chan an tuk zat cheu kha chu insiam reng tur ani a ti a tin in ni tin hna thawh in leirawh chan siam hi in ti tlem chuang hlei lova nge an tih ve leh chuan Israel a thlah te ho tu te chuan an chan a che em ani tih an lo in hriat a tin farua hnen atanga an lo chuak chuan Mosia le Arona kongal an lo ding an ron hmu a tin an hnenah lalpan en cheu sela rowel sak cheu rawh se keimahni min thahna tura an kutak khan dai eken tirin farua mit hmu a le a che a law ho lakah hian huat mi phurh tir tak awang hian an ti a tin pathian hnenah Mosia a vui tichuan Mosia chu lalpa lam a hawi a lalpa engtizia nge he mi hi thalo taka ai tih le engwangin nge mi tirh ni farua hnenah i hminga thu sawi tura kalo kala chin he mi te hi thalo takin a ti a nanglah chuan i mi te hi ira chan chhuak ho si lova a ti a